Bike te ka check a hnung lampangah hei tlawng Aizawl tui lakna hnar lampang maw a fai khawp mai hu a bal lem lo ve tikhuan tawngkai lamah Aizawl ho in pump chho ve leng maw heng tui khu ha i move chho dawn ang. Kan hahchawl zai ka teh a lum lutuk a hei ka awm hle hle thei lo ka thlan thlan in min bual ve deuh a chuvangin awm reng na chi lo khilai a chak zawk a tlem a thaw leng deuh ah i hahchawl zawk teh ang tiin rilru siam in chhuak leh mai hei pukpui kawng chu tiang vek hi nia. Tlan a hrehawm khawp mai a hnuai hi cement an phah a cement an phah khu chhe deuh vek tawh a chungah ihh tarmac maw metal an phah leh a a khawk deuh vek a khu tiang khuan a helna tur ka zawng ngat ngat mai a thenah phei chuan hel hleih theih loh ang chi te a awm a a hrehawm khawp mai motor lo tlan ve leh thin bawk si a ha a khai. Mawng chu na ve deuh chu ni eh ka dar hian a kham lutuk hei tiang hi maw a hel thei lo tawp pawh thui tak tak chhia ni lova tawi te te chhia a a chhe chhiat dan a zia ve deuh thui tak chhia ni lovin. Tawi te te chhiat avangin tlem chuan a zir ve deuh kha lampang a thlir chuan hu pukpui kan lut chho tawh dawn a lunglei tawngtaina kan pel tawh a petrol pump pakhat lo a awm a ngai teh bawkin petrol an lo neih lo tluang zel a chhim lampangah hian petrol awm lo a ni ang. Ka vawiin chu petrol buai ka buai leh ta Aw lunglei chu kan lut tawh chu ni mai hei lei tlangpui kan lut tawh a petrol awm lo lo kan zawng hmasa ang petrol awm lo chuan ka tlan ngam tawh lo ang kha chhung chu ni lo chuan hetah pawh awm lo chuan awm a. Film star awm a an call anga lunglei mi in tho a petrol min lo pe teh ka ti mai ang a nih loh chuan ka tan chuan chet ngeihnawm tawh lo ang Aizawl chu lunglei petrol zawngin reh reh in hun ka hmang a lunglei ah ka hmu hram a ni Aizawl a thun. Lo chu pawi hle mai awm lo khawiah Thenzawl te pawh tu an an nei lo black a thun kha kan hre deuh hlek a an a fel lo e ka tih nan lovin ania thun lo theih dan kan pumpelh hram hram mawle mahse hei. A thleng thei hram e Move ang petrol kan la tawh bawk a tihian pahnih a full tawh hei full tawh hei full tawh bawk a thlamuang deuhin ka tlan thei tawh e ha move ang le aw petrol a awm tawh a jerrycan ah pawh liter sawm ka la tawh a ah. Rilru dam huai ta e. Tihian chuan hahdam deuhin rilru dam deuhin a tlan vang vang thei tawh ang. Tunah hian dar sawm leh minute sawm ha dar sawm a ri tawh a dar sawm sawm pakhat sawm pahnih dar khat darkar thum vel hmang turah in ngai ila kha ai tlem pawh kan hmang mai thei bawk a. Hmm lunglei ah a zarda lei ngai zarda ei ka chak thut mai lunglei ka lei lo chuan lawngtlai direct a ni tawh mai a a car ah zarda leina tur ka hmu dawn lo. Mahse lung leh zarda ka leina thin saw a awmna laklawh lutuk a din kan tum thin ang an phal dawn nge dawn lo ka chiang lo mahse chun chu traffic ho an strict ve tho a motor a tam tawh maw lung leh ah chuan district dangah hi chuan le a din ve naw naw thei mai a tah hi chuan a thei ve lo a hmm zarda kan lei tawh bawk a tunah chuan i move ang iah aiha in lo man lo hlauh e a zarda zuar tu hu kan hnampui ania Nepali tho Nepali tawngin ka bia a mak a ti lutuk a khawi tang nge rawn kal te tia ha. Ha lunglei khaw chhung chu kan pel tawh a kan tlan pel tawh a hei a helna tur a awm a a pahnihna zawh eng veng nge ka hre lo ka hel tawp mai a an hel ve sup sup a a hma pawn vawikhat chu kan hel tawh tho a kawng a chhe lutuk a helai hi tlan nuam zawk a tia ka tlan ve thuai ve leh thuai mai a hei ah a kawng pangai nge tha a helai pawh ka hre chuang lo tlan ri ve tawp tawp mai ah hei ka tlan chin ah chuan ah a zia ang reng a zia tur a ngai mai ang tlan mai maw a zia zawk tur a ngai tawh mai ang kan hma tlan saw Zothana an thianpa lek lo nia motor ang ka ti reng a lo ni tak tak a a hmel lo en ru a khat tha nia a hmel teh sa keimah ka nih hi ring dawn hrim hrim ka bike a hmu tawh bawk ang aw i nih ngei hi a aw ha ka lam tlai sei ha dawn khawi khawi right a eh aw ha dam alawm en chhin ang thlarau thaw dan a zir a ni mai awle awle a ni aw awle ha kan thianpa kan hmu zuai a kan thianpa kan hmu lawk a nih kha ha Zothana pawh ka hma a tlan tawh a saw kan inhmu dawn nia ti ringawt a sei ha ka sei ha dawn der si lo a hnathawk turin an kal ve dawn tho an ni pawh aw hu a va chhe ve helai kawng chu tiang em a chhiat ka lo ring lo asin khitah ka lo hel lo a ni khitah la tlan theih tho ka lo ring a lo tlan lo a ni aw. Lawngtlai thleng bak a kal dawn si lo a Zothana chu hei lunglei kan pel tawh chu ni mai hrang chuan kawn thlang ah ka ding lawk a hmm kan chawl lawk ka chau tawh lutuk helmet te pawh a dah phun phun tawh mai kan hmaah lawngtlai kal tur anga chhum hi zing deuh a hei hmuh ang hian chhum hi zing deuh hlek a engtin nge maw ka tih dawn ni raincoat ka ha dawn nge dawn lo nge chungah chuan ka buai a chumi hmaah chuan zarda ka lei a zarda te ka eng a chuan hahdam deuh hlek ang ah umm tlan leh dawn a ni aw battery te ka thlak ang a ka gopro battery te pawh a down tawh a hei highway thar chu kan pawh tawh a tlan a sawt khawp mai mahse fimkhur a ngai. Ngai chu truck te tam a maw a tlan chak ve thei khawp mai highway na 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 chu kawng thar na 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 an thian pa Zothana lah a tlan daih mai mi awm pha dawn tho te a tlan daih mai a. Helaia ka en nin theih loh lai tui hi maw khirah atang khian. An khawhthla khawhthla direct chiah chuan vantawnga pawn sei lo maw a sang zawk ang lung kar atang khian a thianghlim ang che a lung kar atang te chhakah mi mihring cheng khi an awm ang ka ring lo a thianghlim ngawt ang umm i kal phawt ang en in a har deuh a ni helai kha chu maw ka kal apiangin ka en ve ziah a bulah thlang atang khan ka en leh thin a i en leh hrim hrim ang aw khi lai atang khan tui a rawn khawh thla khi aw waterfall an ti mai maw khi khi te khi mar aw lawk aw umm khi te khi a rawn khawh thla het a tui tlem tawl tuk a hma tum hma chuan tui tam thei lutuk. A mawi thei lutuk ringawt a mawi teh lo an neihna hmun maw khi lai te khi aw saw hei khi lai te pawh a mawi khawp mai mahse January February chho velah chuan a ro em em ang maw a mawi vak lo a hreawm zawk hmuh pawh hei helai te pawh maw hei chu min nasa hle mai a. A block tu nei tha nei hi a han min na deuh se block tu phei engmah an tak tak lo hei khilai mi ang te kha maw Vai kawng chhe leh ta khawi nge pan zawk dawn u hei hi tha zawk em saw lawm saw a lam hi pan daih teh ang a diak hmel em e a peih lo bike pawh saw min en ve deuh ni saw a rawn pipe lo kal a mi ngaichang deuh a nih kha. Umm umm lawm awm e mi ngai chang ve leh tho mai a a lo kal ta ila chu rawn kal ve tho ang chhe lem lo ve a thlang fuh e kawng chu an short cut a awm a kawi em a indik lutuk tlai tui chu fresh hmel e inbual a va chak awm ve a chawhmeh chu thar lam ang chu aw a chhak a huan nei te ho ta te ni awm sia thenkhat chu thenkhat pawh ni loin a ni deuh vek lo maw. Hmm sa sumo saw nung thei lo a ni saw ahh a va buai thlak ve nung thei lo a ni saw excavator in nawr phei a ni maw. An nawr chhe ve deuh a niang an ui deuh a niang tlaia camper awm hi inhmuh tir an tum deuh niin ka hria ah an kal daih nge kei chu ka leng ah a lak loh khawp mai a ngawih thlak hle mai a mang en thlak viau ang nung theih lo chu. Chaw kha leh hi lo a hmanhmawh ru tia kalsan daih an nawr phal tawh lo aniang an nawr chhe ve deuh aniang. Aw helamah hian kal ang. Hei ka hmanhmawh tawh ang reng khawp mai a rinaiin ah khilai khi min lo dang rei lutuk a helai kawng hi ka la vak tawh lo ang a a tukah Pathian zar a dam tem chuan ka hawn kawng tur a ni tho a naktuk zing lamah helai kawng hi chu next video ah kan tih lang hnem zawk ang a. Tuna rih chuan Lawngtlai kan thlen hunah kan inpe dawn nia aw. Lawngtlaiah kan inhmu dawn e ka tih kha hei hepa vangin ka din phah a. Chhim lama surgical supplier lian ber. Englo a kha thil dang daih. Hei le Lawngtlai chu kan thleng tawh a, ka thlenna ahh room ah hi ka thlenna room hmasain dar hnih bawr vel khan ka thleng a, Lawngtlai kha ahh a ruah a rawn sur hlek a, Lawngtlai luh hmain ruah kha rawn tla hlek a, ka huh dil a aw ka huh deuh reuh a, mahse huh that chiah si lovin Dar thum leh mi 11 a ni tawh hei ka inchei deuh ut tawh a smart tawh viau a ni chi mi nen ka zai dang ta lo viau a chhan chu ka hna doctor tlaiah visit tur ka nei a chu chu ka insiam tawh hei ka thlenna hmun ah hi ahh Lawngtlaia khu helai hi. Eng ve nge ka hre chiah lo va, umm main town atanga tlema chhak lam deuh lah deuh hlekah Synod ah pastor quarter hnuaiah hian rawngbawltu te tan transit ang chi ah room luah tur ang chi hi an lo siam a, chu chu public te tan luah theihin. Ahh an lo siam tel bawk a chu hei ahh room hi 250 dawm ah hian kan thleng thin a hei mi room hi engzah nge min thlen tir dawn ka hre lo hei ka bungraw te tah hian ka dah vek tawh a hei ka in lo tawh a umm ka nalh tawh viau a ni maw ah bathroom ah pawh fel fai khawp mai a thar bawk a umm. Tihian pawn lam hi en chhin hrim hrim a tihian he lamah hian room pakhat a awm bawk a varanda varanda pawh a en dak thla ve zuai ang a umm hei varanda nuam tak a awm a umm synod hnuaia pastor quarter hnuai lampang. Room a nia hei hi ah he lamah hian dawm pahnih mipa dawm leh hmeichhe dawm a awm bawk a tichuan a thlen theih ah hian cooler te awmin a fel fai em em a hei hi Lawngtlai bazar veng Presbyterian church bul a nih chu tihian kan motor te khi tah kan dah a tihian hetah hian room ah hian min dah a kei hei room ah hian ka thleng a ni number two a nih chu. Hei number two ah te hian ka thleng a ni a ah pastor te an fel a pu Malawma ah bialtu pastor a ni a umm hming pum ka hre chiah lo va ah pu Malawm te ka bia a Mapui hnen atangin number ka dil a chuan ka bia a hei tah hian ka riak dawn a chuan naktuk ah zanah. A light hi eng thei lo naktuk zan te kan ni chuan naktuk zingah ka haw leh dawn a ni aw vawiin tlaiah ka hna ngang te kan zawh thei chuan ah haw leh nghal dawn a ni naktuk zingah haw thei tur chuan kan inngai a aw vawiin tan chuan video hi helai thleng hi duh tawk ila naktuk lamah kan inhmu dawn a ni u aw a ni u bye bye u.